Chibai leh vek ule. Tun tumah chuan case dangdai tak tlangval pakhat nula leh hmeichhe laka a tlak nat loh em avanga pawi khawih ta mai chanchin kan ngaithlau dawn a ni. A chanchin kan sawi tur hi Elliot Rodger niin July ni 24 kum 1991 khan London, United Kingdom-ah a lo piang a. A pa Peter Rodger hi British filmmaker leh photographer a ni a. A nu hi nurse niin Elliot hian nau hmeichhia Georgia Rodger a nei bawk. Elliot hi kum nga mi vel a niin an chhungkua chuan Los Angeles, California lamah an pem a. A pa pawhin a hna lamah a hming a chher phah nghe nghe a ni. Elliot chu Topanga Elementary School-ah kalin thiante pawh a siam ve nual a, naupang fel tak niin an zirtirtute pawhin an sawi a ni. Mahse, a kum sarih piancham an lum hnu atang chuan a nun chu a danglam chho chen ta. Vanduaithlak takin a nu leh pate an inthen a, hei vang hian a nau nen chuan chawlhkar tawpah bak an inhmuh theih loh chu sawi loh, a nu leh pa hnenah hun an inhman chhawk a ngaih phah a. Elliot chu naupang tawng tlem tih takah thiante zingah pawh a intu lut lui hram hram tih tur a ni a, mahni inrintawkna a tlakchham tawh sa nen a nu leh pa inthenna chuan a inrintawkna kawngah nghawng tha lo a nei hle a, mahni inngaihhniamna nasa tak a neih phah a ni. A nu leh pa an inthen atanga thla hnih hnu lekah a pa chuan a bialnu thar a hmelhriat tir a, Reiloteah a pa bialnu chuan a fin a, Elliot chuan nuhrawn thar a nei tih a hai bik lo. A nuhrawn nen chuan an inmil lovin Elliot chuan pawn lam mi anga a ngaih tlat avangin a nuhrawnin thunun a tum te chuan a ngai thei lo hle a. Rawl thar a rawn ni chho va, sum leh paiah buaina nei ta lo na nana chu chawlh hmanga zin te nuam a ti thin hle a, a duh apiang a nei thei tih lah kan sawi sual lovang. Mahsela, a duh apiang a neih theih laiin Then leh rual kawm a thiam lo tulh tulh emaw tih turin thian tia sawi tur mang a nei lo tial tial a, khawhar rukna a nei nasain a nun chhungril chu a hlim thei tak tak lo a ni. Chutih laiin naupang kawhmawh bawl te tih duh dah chak zawng tak a ni nge ni dawn ni, rawl thar awm tha duh lo te piai hlak te pawh a tawk ve zeuh zeuh thin. A school kalna lamah tih duh dah a tawk a, An inah lah a nuhrawn nen an inngeih lo hle bawk si. Kum 13 a nih chuan a pa leh a nuhrawn te chuan fapa Jess an hring a, kum 17 vel a nih chuan YouTube channel Elliot's Blog tih chu a siam a, he a channel ah hian a khawhar thin zia leh a lungawi lohna te A naupan lai chanchin te a sawina a dah a, he video a a tih lan hi a naupan laia a tual chaina niin a sawi. Vanduaithlak takin tih duh dana a tawrh hian ziaawm lam aiin zual lam a pan zel a, tum khat phei chu dawhkanah a lu an charh beh sak a, hei vang hian a school kalna pawh a sawn nghe nghe a ni. Kum 60 a nih atangin rilru lam doctor, psychiatrist a pan a, Schizophrenia leh bipolar disorder natna a nei niin a rilru lam doctor chuan a sawi a. A YouTube channel ah hian doctor in damdawi a chawh te chu a ei duh loh thu te a sawi a ni. Kum 18 a lo tlin chuan a hma ai zawngin khawvel lakah a inla hrangin online kal tlanga thian a siam tih loh chu thian tia sawi tur pawh a nei mang ta lo. A chhungte bulah chuan thian siam harsat a tih thu te leh hmeichhia te pawhin an melh ngai loh thu te a sawi a. Hmasawnna thalai dang anga thatlai hun chen ve a duh avang chuan motor khalh te zirin a inchei dan te chu a thlak danglam a, hmeichhe mit lak a inbeisei vang a ni. Car thar, thawmhnaw thar leh hairstyle thar neiin midang chuan a danglamna chu hmu mah se, amah chuan midang biak a tum lem lo va, chhun chawlh lai chuan a car ah inkhawngin midangin an rawn biak a, thian atana an rawn sawm hun a nghak emaw tih mai tur a ni. A zirlaipuite class ban leh chawlkar tawpa an intihhlim laiin ani erawh a tih thin danin an inah Warcraft leh online games dang khelin a bur chawt a, kum 18 a nih thleng chuan a nunah tu hmeichhia mah an la awm lova, hmeichhia a la mutpui lo tih a ngaihtuah chhuah chuan khawvel lakah chuan a thin a urin lungawi lohna lian tak a nei a, a channel ah bawk chuan inngaizawng kut inkai leh infawp lai a hmuh chuan lungngaihna leh thinrimna nasa tak a neih thin thu a sawi a ni. Kum 2011 a lo inher chhuah chuan Elliot chu kum 19 a upa a lo ni ve ta a. June nili Inriniah chuan Isla Vista, Santa Barbara lamah chuan Santa Barbara City College zawmin tlangval pahnih nen in an inluah ṭawm a. Rual pawl thiam lo leh mize dangdai tak nei na nana chu kar khat midang nena inkhata an awm hnu chuan a inluahpuite chu a ngaithei lo ta hle a. Thla khat hnuah a inluahpui pahnihte hi an insawn chhuak nghe nghe a ni. Tlangval pahnih dang chuan a rawn fin ve leh a, anni pahnih nen phei hi chuan an inngeih lo zualin an insual lek lek thin a, bialnu neih ve chu a chakin inngaizawng a hmuh apiang chuan inthunun harsa ti takin a room ah kalin a chap hial thin a. A nun nguaina leh lungawi lohna chuan zual lam pan zelin kum 20 ah phei chuan a zirna a bansan a, hausak chuan hmeichhia a duh apiang a neih theih ringin Thawk leh khata hausak thut theihna lottery ticket a pawisa khawhral leh pawisa khelh te chu a uar hle a. February thla kum 2020 ah chuan lottery ticket manna atan hian dollar za a khawhral a. Rin ang ngeiin a lottery pawh a man ta chuang lo. Kar khat a rawn inher chhuah chuan vanneihna a chan ngei beiseiin dollar zanga a theh chhuak leh a, a man leh ta chuang lo va. A vawi thumnaah chuan a vanneih tawh ngei beiseiin Dollar 700 a theh chhuak leh a, mahse a vanei leh ta chuang lo a ni. Dollar 1300 a hloh chu ama thiam loh ngei ni mahse, bumin a awmah a inngai tlat a, mahni inthiam lohna a nei duh hlek lo. Hemi hnu atang phei hi chuan a rilru buaina chu a nasain zual lam a pan zel a, depression chuan nasa takin a tibuai a. Nipui chawlh laia thalai dang an intihhlim sup sup lai chuan a room ah a tum reng a, a in atanga a chhuah chang chuan video chuan amah leh a awmna vel chu la in, Elliot Rodger ka nei a, tunah hian ka in bulah park ah ka tei hawi a, mi tlawh pawh vak lohna hmun niin a nuam ka ti hle a. Mahse ka nun hi a fair lovin hmeichhia ka duh ve ten min duh let ve ngai lova, ka nun hi hremhmun ang mai a ni. Tunah hian nipui chawlh kan hmang mek a, ka rualpuite chu thiante leh an bialnute nen intihlimin an chhuak a, kei ve chu hetah khawhar takin park ah ka tei rawlai mai mai a nih hi, a ti a. April 2020 ah chuan Elliot-a'n thian tia a chhal ve theih awm chhun a tet laia a thian James chuan Elliot-a mizia leh a thim zawng hlira a thil thlir thin dan te chu a kham em avangin an inthian thatna chu a pawt chat a. September thla an chuang kai a, zan khat chu Elliot chuan zu a rui hlei a, a zu chu a laptop-ah a la ti bu zui. A tukah chuan laptop thar lei turin a chhuak a, intlar a ngaih avangin a intlar peih lo chu dawr atanga chhuakin silai kahna hmunah chuan a va dak a. Hetah chiah hian a ni ngaihtuahna tha lo tak a put tak ni. Vawi hnih thum vel silai a kah hnu chuan a rilru siam felin khawhar taka siamtu melh ve ngai lotu hmeichhia leh amah kawm duh lotute chu thah chimih vek a rilruk ta a. A kawm ve phak loh leh a ngaihzawn ve phak loh te chu tihchhiat vek a tum ta a ni. A rilru a siam fel hnu chuan lehkha ah hetiang zawnga thil a kal hi ka duh bik lo, nun hlimawm tak nei a, inngaihzawna hrisel tak neih ve te pawh ka duh. Chutiang nun chu ka nei ve thei dawn lo a nih chuan ka nun duhthusam min neih tir thei lo tu khawtlang mipui te hi ka thah chimih vek an ngai a ni tiin a ziak a. December thla ah chuan Glock 34 automatic pistol leiin kum 2013 nipui chawlh a rawn inher chhuah chuan silai dang Six Sauer P two two six chu a lei leh a, July ni 20 kum 2013 ah chuan Elliot chuan party chhimin hetah hian hmeichhia han chhai vel chu a tum ve a, mahse hmeichhia chuan enga tan vak a lo ngai lo. A thinrim chuan chu hmeichhia chu fit sawma sang atanga namthlak a tumna lamah mipa pakhat rawn ṭhelh tumtu chuan amah zawk chu a namthla a, sawisak a hlawh bawk a. Hei vang hian a ke vei lam chu zai a ngai a, phuba a lak tumna pawh a thulh leh hrih a ngai a, mahse tihhlawhtlin chu a tum ruh hle. Kum 2014 kum tir chuan Elliot pawh a lo dam fel ta a, Montecito tlangah chuan lawnin ni tla tur en a tum a, tah chuan video siam lehin, Elliot Rodger ka ni a, tunah hian vanilla latte ka in a, ni tla tur thlir ka tum a, mahse ka nun hi tinge a fair lo em em mai le, hmeichhia te hian tinge min duh ve ngai loh, Hun remchang pek ve chu ka phu asin. Min en ula, mipa fel leh hmeltha tak ka nih hi in phat buai theih bik ka ring lo. Ka fing bawk a, khang in bialpa te ai khan ka phu zawk asin. In mipa duh zawng atang hian in nikhua lo tih a chiang reng tiin a sawi a. A kalna apiangah nula leh tlangval inngaizawng hmuh tur an awm a, chu chuan a ti thin ur thin hle a. Video siam lehin YouTube lamah a dah leh a, mahse hetih hun lai hian tuman engah vak an ngai lo a nih hmel. A video ah chuan heti hian sawi lehin, Elliot Rodger ka lo kir leh ta, tunah hian tuipui kam ka thlir mek a, mahse sawng inngaizawng te sawn ka tuipui kam thlir lai an rawn ti buai vek, an rawn kal hma kha chuan a nuam asin. Hei hi lawm ka tih, Nun hi a fair thlawt lo, tinge tiang saw ka tawn ve loh, khawvel ka huat chhan hi mi zawng zawng ka hriat tir a ngai a ni. A chhan chu tu hmeichhia mah hian tiang sawn min awmpui ve dawn lo, ka hawlawm tak zet a ni. A fair thlawt lo, nun hi a fair lo tak zet a ni tiin a ang leh ta chiam a. Kar khat a liam hnu chuan police te chuan Elliot-a kawngka an kik dat dat a, tu emawin a video chu enin police hnenah an report a lo nei a. Police chuan a that leh that lo te zawtin mahni intihhlum duhna rilru a put leh put lo te an zawt a. Mahse Elliot chuan a that thu sawiin police te chu a thusawi chu awiin an let leh ta mai a. A inchhungah chuan lut ngat se, awlsam tak chuan a thusawi chu an rin a rinawm loh. A pistol leh a thil tum a ziahna te chu a room chhungah an awm reng si a. Video dang siam lehin heti hian a sawi leh a, Elliot Rodger ka ni a, tunah hian Montecito tlangah ka awm mek a, boruak pawh a nuam hle. Mahse sawi tawh angin boruak nuam tak karah mahni chauha awm chu hremhmuna awm ang mai ka ni. Khawhar taka ka awmna hi a rei tawh. A chhan bulpui ber chu hmeichhia an ni. Hmeichhia ho kha min hnar zelna chhan hi ka hrethiam thei lo. Ka thuam a mawiin ka fing a, BMW car nalh tak ka nei a, ka polite a, tlangval fel tak ka ni bawk. Hmeichhia te u, tinge hun tha min pek ve ngai loh? Ka tan chuan rorelna dik lo tawp khawk a ni. Khang inbialpa chawmkai lo zet ho ai khan ka phu zawk daih asin. Kawng dangah zawh dan che u ka hre lo. He video kaltlang hian ka zawt che u a nih hi, a ti a. Elliot-a thungrulhna ni chu a rawn thleng dawn ta. May ni 23 kum 2014 chuan a chenna apartment Savile Road lamah chuan kalin a chenpui tlangval pahnihte chu vawi tam tak vitin an thi zui a, an inleng an thianpa pakhat pawh a vit hlum ve bawk. Hemi hnu hian a inluah parking lot-a a car-ah chuan thuin a laptop-ah chuan video a edit a. Zan dar kua leh minute 17 velah chuan a YouTube channel-ah phuba lakna tih thupui hmangin video a post a, a tual thah tum dan zawng zawng chu email kaltlangin mi tam tak hnenah a thawn chhuak bawk a, a nu leh pa leh a therapist pawh a thawn tel nghe nghe. A therapist in a email a dawn veleh Elliot-a nu chu be pawpin hetih mek laiin a nu pawhin YouTube lama a phuba lakna tih thupui hmanga a video post chu a lo en mek bawk. Tichuan Elliot-a pa Peter Roger chu a be ve nghal bawk a. Elliot-a nu leh pa chu intiam rualin Los Angeles atang chuan Santa Barbara lamah inkhalh chhuakin kawng lakah chuan Isla Vista police an call bawk a. Hetih laiin Elliot chu Alpha Phi Sorority apartment lamah inkhalh chhuakin kawngkhar tin chu a kik a, a rawn hawng apiangte chu a lo kap nghal pawp pawp a, hmeichhe pahnih kap hlumin hmeichhe pakhat a hliam bawk a. Coffee zawrhna dawr Pardel Road lamah kalin Pa pakhat chu vawi sarih laia kap a, a hmunah a boral nghal bawk. Tichuan, Embarcadero del Norte chhim lamah inkhalh chhuak lehin mi pahnih kawng kal lai a kah ṭhelh a, Pizzeria dawr atanga inngaizawng rawn chhuak te chu kapin nula pakhat cycle khalh lai a kap zui bawk a. Del Playa Drive chhak lamah tlan lehin mi pahnih kawng kal lai a car chuan a su a. Camino del Sur hmar lamah inkhalhin Sabado Ter Street-ah mi pathum a kap hliam a, Skateboard-a mi pakhat tawlh lai chu su lehin cycle khat mipa pahnih a su tel bawk. Tlan zelin Camino Pescadero-a mi pahnih kawng kal lai chu a kap leh siah bawk a. Sabado Third-a Little Acorn Park bulah chuan police nen inkapin a kawngah police chuan a kap hliam a. Heti chung hian a car chuan tlan zelin police te chuan an umzui bawk a. El Embarcadero lamah tlan let lehin Del Playa khawchhak lamah a tlan zel a, hetah hian cycle-a tlan mi pakhat nen insuiin an insutna hmun hi Del Playa leh Camino Pescadero intawhna hmunah a ni a, police ten an va nang chin chuan a car chhungah Elliot chu inkap hlumin an va hmu ta a ni. A car chhungah chuan pistol pathum, chemte leh silai mu la hman loh zanga 84 lai an hmu a ni. He a puikhawihna avang hian mi parukin nunna an chan a, mi 14 in hliam an tuar a ni. He a video hnuhnung ber phuba lakna tih hi a chet chhuah hma nia a record ni awm tak a ni a, heti hian a video ah chuan sawiin, Hei hi ka video hnuhnung ber tur a ni, naktuk hi ka phuba lakna ni tur chu a ni. Kum 22 a upa ka ni a, ka la thianghlim a, ka tan chuan innghaisakna nasa tak a ni. A fair hlawl lo. Nangni hmeichhe ho khan min duh ve ngai reng reng lo va, chuvang chuan hremna ka pe dawn che u a ni. Kei aiin khang mipa lak tlak loh tak tak kha inthlang a, ka hrethiam thei lo. Mi chungnung, thu dik leh kawng dik ka nih zia chu in hmu ang. Mipa dik tak leh chungnung ber, nangni nena tehkhin chuan Pathian ka nih zia in hmu ang. Nangni chu ramsa ang lekin niang, nun nuam tak ka hman theihna tur in dal a, min phat a, phatin in awm ve ang. In nun ka ti chhe vek dawn a ni. Ka haw vek che u, he hun hi hun rei taka ta ka nghak tawh. In phu tawk hremna chu in hmu ngei ang, thihna hmangin tiin nuihsawh tih hriat takin a nui a. A thusawi hmang hian Pathianah a inngai te pawh kan ti thei ang chu. Mi zawng zawng chunga roreltu-ah inngaiin. Amah phat apiang chu ro a rel sak theiah inngaiin thihna hmangin an chungah ro a rel a. Pawi khawihtu ber a thih miau avangin Police te tan pawh tih vak ngaihna a vang hle a, a rilru dam lohna nasa tak avang leh a hmeichhe huatna chuan pawi sawi lo nunna a lak tir bakah mi 14 lai hliam a tawrh tir bakah an rilru thlengin nghawng tha lo tak an neih phah a ni. A chhungte khan a mamawh tak rilru lam enkawlna dawn tirin ngaihsakna leh thlawpna dawng se hetiang pawi rapthlak hi a khawih kherin a rinawm loh. Rilru lam dam lohna hi ngaihthah mai chi a nih loh zia he case atang hian hre thar leh chhevila a duhawm hle mai.